pa ihmangai em ti ka sia chu wangin ihmangai tak ani chuan ahlim na tur chu idu ber don lovem ni hei tuna ahlim na turin hmangai dang ani ta a ihmangai tak ani chuan ahlim na chu ilompui tur zok ani don lovem ni adikhop mai then pa ni ma sela chumi tur chuan chakna po ka nei to lo ni limse ka du ka hlim na ber kha ma se ka tel lawa hlim tur ero he ka thinlung hian awan thik si em ani kha ka hmangaya alima tur ani don phot chuan ti in atan khan sen rele u reng ka nei ngai lo sin ka hmangai na min chan le dan hi hre thiam harsa ka ti tak zetani min don ve